Trong môi lệ sang chua na bung khát na bung bùi lệ riêng bùi hi khuyên chen nôm cho ma kal po tiếng thắt hum lâu anh à zanu pha kho vel ve ve ni in lấy chin u nao in nai tak tak te po anom to na chu wangin chet ni that ni le thai chi in dil ton chung changa te anin puin anin ban ton reng renga a khoi lam ma ai ngai mi khwal lo ton em thin bung pui kholal chu tlang china ania fanu fel le mel tha em ania a ming chu chong moi ani apa chuan chong moi chu a chuang em thina ka chong pui hi zong tia fakin a chan chin sei nuam ati em thin tin riang pui kholal chu sang tin loya ania fapa tlangwal mel tha le fel rang chuana anei buka rang chuana chu tlangwal sang kher thlor pian thiam le mel tha ve vo chak box si mi le sa ma po pasal tha ni tling tak mai fing le ril ru tha box si ania an khotlangwal te chuan an nga sangin an za em thin a thula an oi bung pui kholal tlang china chu pasang pol chu ani lem ho lova ma se bem le thau tak adul te po kiar de ulua kare zau le na lian de tak ania lulian han en reng hian a pum rual le mel chu a ho tu sa de ulur mai ani tin trong po sum kar nei te chiam lo ril ru sakhat tak le ol ai taka thuthluk na te po siam zung ma se ril ru tluang rui mai ver ther na po nei lo ania diklo nia hriata chuan mi atua te po trong in sum kar na nei hlek lo wa hau rep zel mai thin urna ero pai rei lem hlek si lo ani arel ru chung ril ero chu fing tleta chu tianga trong puat le thil ti puat ang chuan han lang tak ma sila thil poi tak chin le chin lo tur ero chu thliar thiam em ani chu tianga mi ho rep mai a china wang chuan a khwa le tui te chuan nin chang an nga deuh viau thin ama ero chu an thiam lo deuh na po khodang mi te laka chuan a khwa le tui te thlawang ho tina tak chu tiang konga khwa po mumang lo ti turang chi hi ani vele thunga chu wangin a khwa le tui te chuan alaka lung hnur deuh chang han nei bok thin ma sela a tak taka chuan an lalpa hi an ngai na in a thu po an oi le viau thin tlet ani tin anu pui fanau te ngei po trong kam che puya hau a ching lo chuang lo amai ro chu tianga han ang buan zo chu alung oi zui chu ani le ngal mai bok thin korpo hangai meu lovin puan kop lian mol hi atlang sir le lam a khel zona wal thade uzul hian aveng tur maya puan hlap satlia hi chu patling ven thama angai ngai lo atur sing vaibel til nei rol zet mai chu apuan ven malama chuan a thiet ngau thina atui bur la chu lian chung chuang em mai boka tui thol te nau hi ni ringot mai chu apuan kop lian vena chuan a pai pon pong ul mai thina chu apuan kop lian vena chuan a pai pon pong ul mai thina nau pang hawin khua zonga kan lalpa tui bur ma lian berang an ti nak thin te chu alom zong tak ani tlat ani acha pau chu ne bi khlek si lo hian atu te ma hi chung en ngai reng lo hriang pui kholal sang tin luaya ero chu tak sapian phung le ril rupian zia bung pui lal tlang chin len chuan in ang lo takan ni pangau le sang deuh thler thlor chang khat le ru rel throl tak lute lam deuh ania patluak red road narngul sang deuh hlek lam ani ngun taka thil ngai tua thin mi orol vina tuma tingai lo le diklova hriat mi te chu hau mai lovin thataka azila zil thin mi pazaom tak ma se fiam thudu tak le mi te chon chai vel thiam tak ania miril rung het le ti mei lo athin rim ve ke ro chu hlo om tak ani samte po mam thataka khuya fel taka zial ngau reng thin
a kor hak le puan vente po fel taka ti thak reng thin mi ani ve thung he mi te kho inkar chhuwa lampang kong chan vevel taka chuan lui te lian tham ve tak khuai lui an ti chu kho chhak lam hoin a luanga he lui hi an in ram ri na ani bok awangin ramri lui an ti bok thin kham bang sang tak hnuai atanga hnar nei ania chu kham bang sang tak mei pang khuai lui hnar zon vel taka chuan ko se thlam sei deuh mai lam som hnih vel la ya sei tur hi om phei zui meya chu ko se thlam rap hak hnuaiah chuan khoi pui a kai thin awangin chu kham chu khuai kham an ti boka a hnuai lui po chu khuai lui an ti bok ani khuai chu kumtin chuan a kai zia lem lova soi chia thei chu ni lo ma se kumli kumnga dana an kai de uber thin an kai kuma ero chuan an kai tam em mai thina ko se thlam ra phak noya chuan lai pui pui ra phak tiet tur hian anin chong oi fer fur mai thina hlam nga vel cheta thui tur hi an no thin chutianga khuai omna lai chu an ram in rin lai vel tak kham pang ani awangin atu khuama main inti nei tu bik thei ani lova chu wangin an khonhi setroma an ruat meya ala kalo hun point an khonhi intiam rualin an la a anin semtlang mai thina ni tin khuai chu kai tam thin awangin an khonhia in sem chu dai ve reng bok thin khuai kai kum chu thlengkhat tak ani awangin a kai kuma to hi chuan ala khun tur chu an khonhi tan chuan thilcha kom le phurom berte jinga mi ania kut ni ai ma in an ngak hlel jok thin ani an lak ni ya hi chuan naupang fel deuh thing noi fom rual chin le nula te po in kal hi an tum deuh vek thina chutianga khuai butam deuh wai fur mei te le an han lak lai vel te chu an tan mu zen ngai lo thil mu nom el tiang a tling thin chu lova a hmuna chuan azu le bal te chu niang hnarin an ei thei don ti an hria a nula le naupang te chuan azu bom bullam an hol thlak bang atanga azu lo far tlur chu an kut le hna te in an lo do a azu bom tlak na laya hnim hna le hna thel te a azu kai le tling te chu an liak mol thin ani tin an ei tran ma hawin khoi zu chu an thin hu na hian an hnoi masate te pot thin chutianga ti lo chu thiang lawa an ngai tlet ani nula le tlangwal te tan lek phei chuan han in engmo vel na rem chang tak ro ni pa fom bok vei nen anu hur om lai lek phei hi chuan an se pa te chu anu hur zi chuan anei tu te kholo lam anu hur om na lam khuwa chuan an ho bo dei thin chu wangin an se pa te lo ho lo zong chuan anei tu te chu a kho engemaw zoka chuan zan riaka an kal hi a tul chang om fo thin ani rang chhuana po chu sial an nga sia an sepa lo ho lo te chu zongin bung pui khuwa chuan zan riakin nakal fo thin chutianga se zonga aria chang chuan chongmoi chu arim thina lalfanu le lalfapa an nia an hmel le pumrua te la a thatok ve a in rimom tak po an ni tin chongmoi nu le pa po chuan apa te ne na in kom ngai le in nel sa tak an ni awangin rang chuana chu an lo be thalo ngai bik lo chutianga anan in mu tam deuh hnu chuan an hriat lo hlanin an in du tonin an lo in ngai zong ton ta viau maya ma se tongka chuan mangai le in ngai thu chu an in thril ton ngam ngai ho lo thung mit mei le che zia atangero chuan min holovin min ning bik lo zong ani ang ti na tur zong anin muton ve thin chongmoi chuan la kai thina zan khat chu rang chuan anen chuan tluang hrui an chat duna chongmoi chuan tlangwal tau tluang hrui hrual chu a tlo du an ti sia awa han tlo don tak em ifa te puak pon tur kai na ni du ve phot chuan kan la mangang chu ti pa in nui sei chungin rang chuan chu a han mel deuh rala rang chhona chuan zak le mel phadeuh dai
ma se ti tak mel deuh si hiam ka fa puak puan tur kaina na man na mun na piang chu ka tan pial ral atia chu ta ril ruwa thil thui tak ngai tu nei ni om takin nan ngoi don ta wanga thian dang te chuan tluang hrui hlui chu rap noya khain an lo mu ta hemi sui bok hi amu thlen huna kan ho angan no ti ve mek boka chu tiang chuan zan hun chu thiang hlim le hlim tlang takin an hmang liam ta thin ani rang chhona chuan chongmoi pa mi zia chu a hria angai da nang lo dewa a om vei chuan za pa der na po nei hlek loin a an khum phiar do mai don ti a hrerenga chu wangin khotwal tlangwal pahnih pathum hi a lian pui zia thin ani a rei tula rang chhona te sial la chu a bo jing tul mai bok si chongmoi la chu rang chhona lo len khat deuh hi chuan a khua alo har manin angai alo thalo man zela chumi chu ti tur hria azeng ni hot si lo hiam tu emo hi alo thik ril ru man le hle mai thim rang chhona chuan mui thal saru do kil them tang tukrek them per le them tleng ti vel hi ron ten sak fo thina zan khat chu chongmoi chuan rang chuan kha tuibur al I he sia ise bo zon na a I muamatan hon ro atia apa tuibur thar lian pui khat lung mai chu a pe a rang chhona chuan angai na hремang lo takin kawalom don ve a al tui khopang ti in ala a in na thlena muam chin tuma a han hon chuan tuibur al ozong alo ni lova chongmoi pa zu tha le thlum ber mai chi chu alo ni reng mai alom em meya in po in phal ta lo chuan puro muzuk pei kho man sei ang mai na da thata veng mai ani zan kha chu rang chhona thian za ho chongmoi te in a leng chuan thut mun an rem fel man chawa ti po an la chat man lo chongmoi la kai tum chuan bang thlang lam chhuara a mui chu chuata ala tha a mui lung delin na del chata anu chuan mami lakaya thut mun irem fel ma khan vok chawel chuan lai kha tok torin tui han lei nga lo ro atia chuti lai tak chuan le an khoral dai bullok phul muala chuan sete pakhat chuan angam lo atong ani ti hriat takin a on ta roi meya chu sete on tho man han hriat ve le chuan kholaya se bok te chu an tho ta sung meya a pachal te chuan beng le ring tun sho in an lu an lei buka an phit duta se pui lo bok fal deuh te chuan an no te ne an se pachal te chu an ron bel khup mai lo nei ti hriat takin an tho hula in hnuai lama la vok te chu an tlan che ura naran tum duta an tlan chia zong te chuan thom mol te chu an song hing dot mai e bok ani chu tianga sete on tho man han hriat ve le chuan phul mual lam dep khofem lama mi te chu sa atla e ti in an lo awa chu ve le rang chhona chuan thelan hnuai lama chongmoi pa champui chu al loka khoilama nge ti le tlan chhuwa arwal ngala indanga tlangwal leng ve te po chu khoilama nge ti in an lo tlan chuak ve ngal sunga dai fem lama mi te chuan he lama ti in an lo chhona then khat man mo takin mei cheran buat sai soka feile silai ron pu chuak tok anom boka valu pa te chuan chin hriat lo tuma mei cher si lo chuan tlan mei su kalfal bik po om hlek su ti in tlangwal ho chu an awa chu tianga wal upa te jai chu nga in tlangwal tam tak chu khoilama nge tia au chung zelin kholaya chuan an phi chung hloma rang chhuana ero chu tianga wal upa te jai chu ngai man lovin chan tungai em sete on na lam phul mual lama chuan chak takin atlan ngala khade chholam chu atia ve lai ani to wangin a eng uara phul mual awa thlen chuan phul hnim zinga chuan se pui pakhat hi mang ang ti hriat fashan hian alo vei vel thuaka a phit duta
rang chuana a han hmu ve le chuan i lo thleng ta mo min tran pui thuai ro tini om takin a ron pan ngal ruak ruaka a hnim thut thuta nuwa a hmai a dar vel le a ngawng te chu a thi hnem hle mai rang chuana tlangwal chak le huai sen mi le sa hma a zam ngai lovin chu tianga se pui mang ang a han hmu chuan a khongai ta em mai a tin ama lo ti mang ang tu sakei laka chuan a thin a ur ngal em mai bok lo na chuan a thin lunga hmun a chang phak lo chu se pui fe chuan ran a ti taka ano sham to tak chu sedang te hnunga chu mini chuan fal takin a ho tlai puya chu rem changa mangin sakei chuan ano chu a se sakta a chu ano chu chan chhuat tumin han bei sate ma sela a chan chuak zo tangang lo ani ti a hrathiam ngal mai sakei hnu ma chu zongin se pui lo om na lai vel phul chu a han pal tlang ngal bor bura chuta thlano enga chuan sakein a sa se a hnu na hnu ma chu a hmuta a chu a chui ngal ta zat zata thing bukin thaenga hlia thei changi ro chuan a thil chui chu a han bahla le deuh thin a hriam hrai nei chun chong moi pa chempui chu a tul thuta mang ngal thei turin nget takin na hum ran mai boka chuta a hma luk hlam ni emovela chuan kortea sateke hnunglam azang thal zonga chelai lai chu a hmuta a chu rang takin avapana a chempui ken lai chu a se ko loka seteke a chuan a kut king ni in na homa a han pot sok mai chuti lai tak chuan mai cher chi wal upa pakhat le tlangwal pahni te chuan an ron fin ve ngala chuti a han po chuan sakei la chuan a se lai chu a thlap do bik der lo rang chuan a thin rim chuan a kut le lama chempui chu in a le lama seteke chu homin thin rim le zam lo o ti hriat fashan ring deuh mai hian thla ro ka ti pa in na deuh mai hian a han phi le soka chuta zet zong sakei chu a zama ngol to ta chhuwa zui ngam talowa a se lai chu thla in lung oi lo taka rum ngul chungin a in sa seng ta zul mai rang chuanan sakei sa se a po thlak sak zo pel chi chuan mi pui nol pui po chu mai cher ne nan non thleng thla zui ve ta ngala chu tiang chuan tamma ei ma in sakei chuan a sa se seteki ron mom ve tran chu a hu hang angam lo wal rang chuan a laka chuan a chan ta ani lal lom zong soi le ti hi khoya po tu te po in kan chak le kan tum ani thawa chu khovel pian zia ani rang chuan a lek phei chu lal tlangwal ma ni se tu chunga ma in luling ngai lo le nun tha ania chu wangin kei pui ka ta sa se chu saklai chiang taka ron mutu walu pa le tlangwal pahni te khan a chak le hoi sen zia han soi dar vel chu nuaman ti em maya chumi zan la chuan rang chuan a hoi sen zia chuan bung pui khuwa chu pan chuak ngal ani chu tiang thil an lal pan a lo hriat chuan khonge chu tiang tlangwal hoi sen ka u nau pa rang tin luai fa pa chu ka ei pui zu ngat hi kan juk tiang ti in ama rang chuan ata na a hniela han hnial rual lovin a khon bol zinga pakhat chu a ko tir tanghala rang chuan a chu a lut fel chi ati in lalpa chuan a tumpang sakino chu rang chuan a han pek pa hian rang chuan hote ka tumpang sakino ngat hian ha zu kan juk tiang che ti in chu sakino eng puap mai chu a han pe a chuan ka phul ave ke aya ha le thanem jok heng tlangwal ho hian choi ma sa jok te se ti in hoi hom takin kil khata chuan a thutlum ta zoka bung pui kholal tang chin chuan ti tak o deuh hian rang chuan ka kutin a ngak reng che ania a han ti chuan hoi hom mel putaka panin bung pui kholal pa kuta sakino lak pa chuan ka phul awasin mole a han ti sapa tle ma han tema lalpa hne na chuan khoi kholal zu ma in vathum khum ngai su a han tia
a thut mun lampan le pa chuan khai thian te u a thlum ema ka rui ta der mai hei ichem puila chu dil set lo che in ka hum chuak thlaruka a om na nga ya hian ka han thiat le ange ti pa in chempui chu a han thiata reipo thuta lo chuan zolbuk lampan chuan a chuak zui ta nga la chumi zan chuan chongmoi chuan amut muna chuan khual khua le ngal tu te sial nge ti po hriat hlei lo sete pakhat mai atana tangkai na po hlei nei hlei lo kei puika atanga chu tianga han phor sak ngam ngat mai chu thil om thei tura po kalo suang tua phak ngai lo ata ni a atang chunga han bei chu cha komin awa han khamon thak do ne ti in ril ruding min ngai tu ta neu newa chu tianga tu khoshet pui hlei lawa ngai tu vel lai chuan khuala chu lo war man ta der meya athawa tuk danga ti thin ang bokin jing meye chema tuizoi turin na liam zui ta nga la